Runmawi TV thlirtute in zavaiin chibai leh vek ule hei ka bulah hianin Gilbert Kawlni a thu a, ani hi Mizo film industry ah chuanin tunlaiah chuan tleirawl te thalai te duh rawn a ni a, pa tak tak a rawn chang chhuak thin kha a ni a, hei vawiinah hun hlu tak mai min pe a, kan bulah a rawn tel thei a, inkawmna hun tawi te kan rawn nei ang a, tin surprise games te pawh kan rawn khelhpui thut mai thei a ni, thlirtute a bul changa tawp thleng a min lo thlir turin kan rawn sawm nghal bawk cheu a ni. Gilbert a chibei le. Chibei le. Ani le hei tian inzawt chho tan mawlh mawlh mai ang aw. I engtik atang khanin nge Mizo film hi hian ti ila film hi ilo tui chhoh tan ilo hmelhriat chhoh tan le. Kum sang hi 21 khan hei tuna i online a en theih a nih chan tirh vel ni ang aw a la rei lo ta. Chu chuan comrades kha I tel turin min sawm a, sin chhe te, sin khat vel ang kha ka lang ve chu chu ka tih hmasak ber chu ni mai. Aw aw. Anih chuanin i chutah chuan supporting role ang a ni ta tawrh chan kha. Chuanin film pangngai nangmah hei tunah pawh thim aw te pawh kan hmu ta. Khatiang ah khan eng tikhi nge i rawn zuan luh hmasak ber nia i engtin nge i rawn zuan luh tih te pawh kha han sawi tan nghal a. Aw i 2022 a ni chu ramri. Kha i major role ka play hmasak ber a ni ta. Chuan i nuna hrahsel i producer leh director khan min rawn sawm ve hlauh a tum loh deuhin vaisei pawh ni lo. Ka chanpui tur ka lah kha hrawl em em mai sia ramriah khan zam lutuk a maw. Aw ram ramri chu i ka tih chu ka bul tanna a major role ah chuan ka bul tan a ani mai. Chu chu kum 20 leh 22. Aw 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 anih chu. Anih chuanin i mizia lo deuh deuh a han chan ve deuh na te hei harsa in tih maw i role play tur harsa in tih deuh te i nei ve thin em? I ka role play tur hi nia ka huphurh vek a maw? Mahse Pathian zarah ka inbuatsaih chho a tikhan i Keimah ka inchan chho a, ka inzir chho a, script hi ka chhiar chhuak hnem a, chu chu keimah insiam nan ka hmang a. Ka character nena hei inmil lo deuh han tih tur ang em em chu ka la chang lo in ka hria. Aw aw nia i channa hi a pa thei hei ti ila i pa deuh rup rup silai keng chi ang te a ni deuh thin ta ta chuanin i eng movie i chan hi nge han zawt leh deuh kher ta che eng movie i chan kha nge nangman Role kha mi role kha play chhuah har ka ti ka ti ber kha mi movie ka chan kha har ka ti ber i tih. Umm i a hmasa ber ni bawk sawi sawi leh sawi hnu ramri kha character kha bon lutuk a maw remna siam a ni i ka vawi khatna a ni bawk nen tin ka huphurhna zawng zawng nen khan Ka rin aiin keimah ka huphurh ang ai khan a chhuak tha ka lo khawp mai. A nih leh ambush ah te pawh khan han sawi kai ta ila ih ramhnuai ah te pawh khan han tal deuh pawp pawp ta khatiang te kha khawi lai nge ni a chuanin ih khang in zinna te khanin hei in cham rei thin em? Ambush kha kan chet vel na kha Serchhip bawngchawm khi nia. Serchhip ah tak khan thla khat vel kan cham a maw chuanin eng nge Serchhip ah leh Thenzawl ah kan shoot a ni chu sipai bik kha chu MNF sipai bik kha chuan Thenzawl ah khan thla khat dawn nge thla khat leh chanve vel kan awm in ka hria. E e chuan chung lai te chuanin i harsatna te taksa lamah tin hei movie chan hrim hrim laiin harsatna te tawk ve thin em? Pathian zarah chutia harsatna lian tham han tawh ka nei lo hei khawsik pum han nawm loh zeuh zeuh ang kha chu awm ve tho ta a loh theih loh a kan awm rei ve thin sia maw aw a ka hrisel tha a lo awm a lo awm lamah ngai kha chu chuanin han ti ta daih ila Mizo te hianin kan film star te hi kan hlut thiam tawkin i hria em? Umm ka rin aiin kan hlut thiam a chhan chu hei ti mai ang zai mi kan ni lo ta. Kan thil tih apiang hi lei ngai hi ni zel ni. Chu chu hei music video te siam ila chuan youtube ah te a thlawn ten kan en tur hian an awm ang a, entu pawh an tam ta. Keini kan film siam ve ang kan chan ve ang hi chu lei ngai ni. Rual hian ka rin aiin mipui te hian kan lo kan lo in aw kan lo lawm a, kan lo hlut ka ti beisei aiin. Anih chuanin tuna Mizo film industry hi han ngaihtuah vang vang ta la. Hmanlai te pawh i en thin anga hei Mizo film maw hmanlaia an chan te pawh i en thin anga tun hun leh hmanlai kha han compare ta la enge i hmuh dan kan hma kan sawn viau in viau in i hria em? Umm. Hma kan sawn khawp mai i hei kan lo luh ve tawh chinah pawh hma lam kan la pan char char a ni a. Tin i a quality chu sawi ngai lo a ni ta kan khawl neih ten a zir chho ve zel a thil tha tha hi chhuak ve maw. Chuvang chuanin nia a compare vak chi pawh a ni lo a mahse Hma kan sawn i sawi ti thaw khat. A nih chuanin Mizo film industry ah hianin tawp mai i tum nge hei Bollywood te pawh luh chhoh zel te hi i tum em in huam em? Nia theih chu ni se a i henge luh theihna chance te kan nei ve nih chuanin kha kha chu tum pawn kan hnial lo ang a. Nia mihring hi kan dinhmun a zir hian kan duhthusam te hi dang ve a. Chuvang chu a hma ka lo duhthusam kha tun hi a nia. Tuna ka duhthusam chu Bollywood tih vel kha a ni tawh tho tawh a. Chuvang chuan nia ka hnial lo khawp ang. Aw ka theih chhung chu Mizo Film Industry an cham ka la tum a, ka la chang zel turah ngai ang Pathian in rem a tih chuan. Aw aw a nih chu. Nia i i film chan te pawh kan lo en thin a, a hmuh nawm a, a pa thei rep rep khawp mai a tin hei eng nge romance ngawr ngawr lo deuh te pawh an nih thin na laiah khanin mipui te pawh hianin I enge beng te kan chhi a, hmuhnawm te pawh kan ti tlang niin ka hria a. Chuanin kha i tunhnai lawkah tiraw thla hmasa lawkah i thim aw in han release ta a, tah chuanin enge thim aw kha chan a har em kha a aw te kha tam thim aw ni bawk a tiraw aw te kha tam khawp mai a khatiang kha enge nangmah khanin chan har te i ti em enge i hmuh ve dan le? Umm character dang hlak a nia, role play pawh kha A har khawp mai la hriat ngai loh. Hei enge keimahna aw a hetia ka lu chhunga aw a feel ngai ang khawp khanin keimah kha ka inzir ve a ni. A hawi kual a mit meng ringawt pawh kha ka huphurh a ka enge a hau tak zia chu. Mahse eh englo a hmuna awm ten min support a ka tih dan tur te ang chi ang che chutiang chuan ti zawk la chuti zawng chuan an ti teh an ti a mahse a har pawl chu a ni. Aw i chan tawh ah chuan. Aw ka chan tawh ah chuan. Chuanin film in han shoot dawn hian movie in han shoot dawn hian a environment hi pawimawh ve viau lo maw te ka lo ti a, chuan chu tunah pawh thim maw in chang dawn ta lo bengchheng hawt nuaih nuaih karah kha chuan khatiang a han in concentrate te kha har dawn riau in ka hria a, enge environment hi a pawimawh viau em? Pawimawh e, umm entir nan boruak chang deuh hlek emaw ah chuanin han tam huk pawh ni la kha khan nuam zawk ta, mahse mittui tlak ngai tiang chi pakhat ka sawi duh chu har deuh chu ih. Ambush ah khan ka nau a tlu a ka va englo ka tap tur kha ka chanpui te zawng zawng kha ka hma khan a awm vek bawk chu i enge a mood ah khan a feel thei lo a ni mahse kha tikhan hmel khan i hmel kha siam mai rawh hmel khan tap ang deuh kha khan mittui kha chu tla tak tak chuang lo a ka tih angah khan nia chah ngai a nih chuanin boruak cool se engemaw i aw experience nei leh nei loh ah pawh chu chu a a a ngai reng ang ka ring aw boruak tangah mi tam huk pawh nila pawi lo a mahse hetiang ang i emotion deuh ah kha chuanin eng nge a kul ang ang kha mi pawh thlem ila. Anih chuanin thih leh damah khan kan lut leh ang. Thih leh dam kha kha nia i drugs te tin kha a tam khawp mai a, changtu pawh in tam in ka hria a khami bik kha chu. Tichuanin thih leh dam kha one leh two kha a awm a ni. Kan compare sak zuai dawn che a, enge i ngeih ve dan kan zawt dawn che a. Thih leh dam one leh thih leh dam two ah khanin khawi zawk kha nge i nangman nangman en dawn tan a hmuhnawm i tih zawk tur han sawi reng reng teh. Keimah chuanin i ka ngainat zawng action chu kha chu zawk kha ka ngaina zawk. Anih chuanin kha in enge in videographer kan ti dawn nge a hnathawk te pawh kha an thiam tih kha hriat a lu bung lem thleng khan in siam e lu te pawh hian an ti bung chawp kha ania khang te kha engtin nge a hau tak em nangmahniin engtin nge in lo tih ve thin reng reng. I lu bung taka chu keipawn a ngaihna ka hre lo maw ka edit na khan ka awm ve si lo a i Ka mut tawh hnu kha ti hian nge ka lu ah hianin lehkha var hi thil an bel thliah thliah a, chu chu engtin nge an rawn chhuah ka hre lo, tikhan ka lu kha a lo bung ringawt a. Lu lo bung tawp mai a ni. Ka hmuh ve tawh kha chuan a bung daih tawh a lu. Anih chuan hlawh chungchang hi han inzawt ta ila, i hlawh chungchangah hianin i dan leh hrei chutiang hian han siam fel bik hi a awm lovin ka hria a, tah chuan engtin nge inbiak felna ang ang hian in kalpui mai thin nge? Aw, i hlawh han tih turah hian nia chumi zat chu ka hlawh a, chumi zat chu i. I hlawh thei ngem han intih tawp chi ni lo keimah ngaihdan bikah chuan leh ka kal danah chuan i script te ka han chhiar a, ka role tur eng nge eng nge a film a story te a tha em i ka ka screen play chhung a rei ngem engtiat nge ka cham ang tih hei i kan sawi lawk anga hmun danga vaireng te a awm ka ni ta a ni. Film hmun dangah zel kan chang bawk se zin chhuah ngei ngei a ngai thin ta khatah khan. I ka cham rei dan ang tur ang chi ang te eng eng ni thum nge ah kha kha chu ka hre lo ta ka ti angah khan keimah chuan i ret chu a dang a dang ve thei a role tam leh tam loh kha a ni mai. Aw aw a nih chu a nih chuanin i Mizo film hei ei tunah pawh actor hlawhtling tak hi ni tawh ta a tah chuanin i naupang hei eng nge acting rawn ngaisang tak tak rawn luhchilh ve duh ta tan hianin i eizawnna tlak niin i ngai em? Tunah tak chuan nia eizawnna tlak han tih ah ah eizawnna tlak tih tur chu la ni lo a mahse hei bul kan la tan ve chauh a ni a film industry ah pawh hma sawn chho dek dek chauh a ni a tunah rih chuan nia tuna luh chu kan tui zawng a nih chuan tuna luh chu tha lutuk a kan tui zawngah chuan mahse eizawnna tak tak tur atan chuan tunah rih chuan ih eng nge. Mizoram a hralh Mizo chauhin a en a nih vang hian sum chu la tam lutuk lo. Aw aw a nih tak chu. Tichuanin ih tunah film industry ah kan in lut chho ta a ni a tah chuan nangmah eh nang chu hei a chhunga zuk lut tak tak a nia keini te chu pawn atanga lo en tu te kan ni ta a ni. Tah chuanin eng nge film industry te pawh hi Mizo film industry te hi eng nge hmasawnna heng tiang hian hmasawnin aw tihna ang chi te kha i lo nei ve thin em? Umm Nia, hmasawnna tur tam tak kan la nei a, chutah chuanin hei ih tun ai hian story te uluk zual ila eng nge screen script eng nge dialogue engkim hei ai thain uluk leh zual ah khitah thleng bawk ang nge ih hnam dang ho pawhin an lo en theih a kan chhawp chhuah a zahpui awm loh tura khawp a thain ih tih chhoh tum ila chu chu ka duh khawp mai a tin nia. Film quality lamah chuanin hei mipuiin film hmuhnawm an duh a, keimahnin film siamtuten sum kan duh a ni. Chumi chu a inbuk tawk tur ang khan mipui a lungawina tur ang khan film tha chhuah thei la, chu chu ka duh khawp mai. Tichuanin, engvangin nge film industry ah hianin i zuan luh? Engvanga zuang lut nge nih? Kan tui zawng a nia. Chuan chumi ti hlawhtling tur chuan Pathian vang a nia. Pathian mal min sawmna leh min hruaina. Tin, ka nu leh ka pa min tawngtai sakna te, ka unau te min support na te, chumi tel lo chuan ka zuang lut thei lo tih hi ka inhre chiang em em a. Chu chuan chakna min pe min pe a. Aw. A bul berah chuan Pathian malsawmna. Nia tunah khan ka tuina i rawn tia kan zawh belh leh lawk duh te chu i i tet lai ten in lo hei enge i lo dream ve tawh thin em? Aw dream dream teh reng mai i hei drama te kan chang ve thin a school ah te maw a rei tawh kan lo kei pawh inhmu lei la ka hre ka inhre tawh lo ang chu tih vel ah kan lo chang ve tawh thin a tin nia ka sawi fo tawh thin. I mahni hei daydream kan neih thin hi school class kal lai te hian chutah chuanin pawn lam ka thlir veuh veuh pah hian film siam hi lo kal se eng emaw a tul ah i school naupang chang ve tur duh se min la daih se tih ang chi ka tih ang khan aw ka lo dream ve nasa thin a mahse kawng a awm loh vang hian kan dream kha chu khatih lai kha chuan a tawp a ni mai ta maw ka tuina chu khatih hun lai tang tawh khan a lo ni reng tawh. Chuanin Comrades ah khan supporting role ka play i ti ta tawrh a, chuanin khami i play lah khan engtin nge khami a tel tur khanin khami supporting role play tur khan engtin nge in inbiak dan le tin an rawn hmuh dan che te pawh ania ang a. Emaw Vairing te pa tho nia nun a hra sel hi hei tuna film a min chhawp chhuak tu nih ber chu film ka chan theihna tura min chhawp chhuak tu ania i kan inhre tha tho a chutah chuanin I film kan siam dawn role pawimawh in role i nei ve dawn emaw tih ka tih chi ni ve dawn mi ka thei ang thei ang han tikhan aw chutiangin ah kan va thu tawp a kan chang chu ni mai a budget pawh kha sang lem chuang lo maw kha kha nia i tan chuan rahbi pawimawh tak kha lo ni ta a tichuanin enge tunah hianin i thim aw in zo tawh ta a chuan enge hmachhawp i la neih te. Han sawi ta che. A rem em? Umm, a rem tih lam hmachhawp ka nei lo a. Tak tak a nia, tunah hianin inbiak fel tawh ang chi leh a hmun a shoot kan kan siam ngei dawn e an tih mahse a hun an postpone si. A shoot hun tur kan la hriat loh hi a awm a. Chu chu Chumi bak chu han chian em em ka nei rih lo tunah rih chuan. A nih chuanin maw hei i channa hi chu tlan tuk tuk ngai te nia infit te ngai ve dawn thin ta ni. I ramhnuaia han tal te ngai ve dawn ta. Khatah khan nangmah engtin nge i taksa te hi hemi film ka chan hma hian chutiang zat chu mite pawh hi an ilo in diet vak vak zel a chang leh an in ti thau thin a khatiang khan enge nangmah taksa ilo enkawl ve dan. I ambush ka chan hma khan Pu Mapuia min lo biak lai khan kg sawmkua leh paruk ka nia. Chuan Pu Mapuia min rawn biak thla khat tha kha in buatsaihna hun ka nei tikhan i chaw pangai ka thlah tawp a. Chuan exercise nen chana ke leh chana te ka ring tawp a chuan ambush kan shoot lai vel kha chuanin kg 83 vel ka ni. Aw chutiang chuan chu chu ka la in Enge ka la inhrek ber ṭung a niang. Nia, i thalai film lama tui tak tak te pawh an rawn awm chho ang a, tah chuanin nangni chu a dai zau zawk in lo nih tawh hna enge advice han pek duh te i nei em? Umm, a hmasa berah chuan nia taimakna leh tawrhchhelna hi ngai ve khawp mai a, tuina ringawt hi chuanin engmah eng kawng rawngmah ih eng thui tak min kalpui thei lo mahse ka mi ah khan kan tuina a nih chuanin kan taima anga ih kan tawrh a chhel anga tih tak takin kan ti tur a ni ih chu chu chutah chuanin enge hei kan film chanah te ti ve khanglang zel ila kan film chanah te ih. Hmun nuam reng a ni lo. Ramhnuaiah te kan tlan a, lengkirah te tikhan kan tlan thla bawp bawp a. Chumi chu chumi chuan tam tak aw inhliamna tam tak tawng thei vek kan nia. Chutah chuanin nia rilru tih pau khuh ve a ngai a tin director te thu awih hi ngai khawp mai a. Director ten a chang chuan hian hau bawng bawng a chungte chu nia tawrh tawrh chhelh lak a ken tel vek turah ka ngai a. Ih tha deuha kan chan theihna tur a nih chuanin nia chu sawi leh sawi hnu script bela mahni tawkah lehkhabu kan kan lehkhabu te kha kan zir ve pe a ngai nih chu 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 Aw a ni deuh mai a. Umm umm a nih loh chu a lo awm hle mai. Tichuanin tunah chuan kan interview bik chu kan duh tawk ang a, ah games kan khelhpui zuai dawn a ni. Aw tunah hianin ka kutah hianin question tlem azawng ka keng a, hei hi ah second hnih thum chhung lekin rang tawkin a chhang dawn a ni. Rang tawk a chhan tur aw. In ring em? Chuan i i chhan duh loh chu skip thei aw. In ring maw? H. 30 plus. I single em? Lo. Aris nge Taitea? An pahnih. Vanlalpiang nge Malsawma photography? Malsawma photography. Bike nge scooty? Bike. Chhan chhan nge VLE? An tha ve ve. Boot nge sneakers? Boot. Kamis nge t-shirt? T-shirt. Model Kim Kimi nge Nunui Sailo? Mizo actor i duh ber? An tha vek alawm le. I film chanpui ah tunge star ber? Chanpui star ka la nei lo. Mizo model ah tunge duh ber? Um, pass. Zaithiam i duh ber? I i i i i i. Zoramchhani nge? Oh, Zoramchhani. Oh, ramri nge ambush? Ambush leh ramri. Oh, MNF nge ZPM? ZPM a ni ang ria. Zing thawh hun dar? Duk. Hmeichhe duh zawng? Nu. Mizo film star hmeichhe duh ber? A van har ve. Film i chanpui tawh hmeichhia tunge chanpui nuam i tih ber? Hmeichhia maw? Aw. Aw, hmeichhia ka la chanpui mi. I tet laiin eng nge i aim in life a i sawi ve thin? Engineer. I chawhmeh duh ber? Ah, vawksa. Zing i thaw i tih hmasak ber? Phone ka en. E ka la tho hlei ne. E a har thei e. Chhan lo a ngal tuk. Um, a ka chhan ve tho kha. Sawi zawm tur aw. Thi leh dam. A hmuhnawm, a pa. Um, thim aw. A lo awm a ni no. Runmawi. Runmawi an fel. Um, vaireng te hi. A nuam lutuk. Kam tin zo hmangaih a. A pa rap kha. Nupui ka nei. Lo. Awle, tikhan zawhna te kan han zawh zo ta a, a hlim awm a, ani pawh hlim a, a nui nasa a, chuan a fans te pawh khan an hmuh hmuh nawm an tih ka ring a, single leh single lo te pawh kan zawt chhuak vek a nia. Chuvang chuan a vawiin a hun min hmanpui thei a, kan lawm tak zet a, tichuan Runmawi TV thlirtu te, kan show lo thlirtu te in zavaiin hun hman nuam vek ule.